clear tu te in zavain che baile vek ule pathian khong ina le en kol na dum tak mai kan chang le a hun thatak mai kan nei le thei hi alom om tak zet ani pathian hen alom thu om le ro se tur chuma kan thu pui tur chu tharau thiang hlim na tho ani don ani pathian thu thiang hlim chiarin lo ngai thang zon le ka thon pakhat na bungli chang khat thui kan chiarange du takte u tharau na zong ring su ama ero chu tharau te chu pathian lakami an ni nge ni lo fiaro u thu hril tu der tam tak khovela an lo chu ata ka wangin lalpana thu kan za tan mal som ro se amen ilo tong trayang min mangai tu kan pa du tak van ro puyami i tharau thiang hlim hruana en kolna dom tak mai kan don le kan chana lom thu karon soile e tun hunai hian tharau thiang hlim na tho chung chang kan zir ho le don ani a khongai takin thlir tu le ngai thatu zong te ta na hlok na ani thena turin imal som na karon dila ke ngei po tharau thiang hlimin min chen chil la kalei le okate nangin min ven sakla lalpa atul chin chau ka soi chu thena turin min thunu nang che ikuta karin kol tire kan sual kan at kan bo chet na ro min ngai dam turin khongai na isu mingin kan dile amen hole tharau thiang hlim hi eng angin nge kan lo mel hriat to tun lai khovela tharau dik tak nilo tharau na tho engemoni hi atam khop maya chuwang chuanin buma kan om lo na tur hian tharau dik tak na tho hi kan hriat angai ani pakhat na tangin lo soi chho ngal maila pakhat na chuan tharau thiang lim na tho pakhat na sual hriat tir tu ani zona bung som bruk chang som pariat ani chu alo thlen chuan sual thuwa te fel thuwa te rorel thuwa te khovel an thiam lo achan ti rang ti in minshil ani ole pentecost nia petera ten tharau thiang hlim an don khan chanchin thra an han au chu puita han puang ta a chuta chuan mi puite chuan petera te thu soi chu an lo ngai tha a chuta an thu soi chu hei hi ani in khen be i suakha mesia local turakhani sin antini chuti isu krista kheng betu ani ti anan hriat khan tharau thiang hlim chuan an ma nia na thok ta ni chu ti chuan chu tharau thiang hlim chuan an ma nia sual an ni zia aron tilang ta a sual ni na anonin hreta ani chuwang chuan he tharau thiang hlim dik tak hian sual kan ni min hriat tir piang thar tur pon sual kan ni kanin hriat angaya chu sual min hriat tir tu chu he tharau thiang hlim hi ani pani na chuan isu krista min ko mu tu ani korin thon khat bung hi chang som pani kan sia chuan chuti chuan a thlona pathian in thil min pek te chu kan hriat theina turin engtin nge ti zel keini zongin khovel tharau ni lovin tharau pathian hne na mi chu kan muzo kani atini chu tharau pathian na mi chu tirko pole te chuan an lo changdai to khovela khan tharau na zong kha a om to ti na ni chu chuwang chuanin tirko pole te chan ang tharau wa hi kan lo chang ve em ti poi kan in zo angaya pathian thil thon pek chu khovel tharau ni lo mo khovel tharau ni lo tharau pathian hne na mi ngei chuanin min hriat tir ani chu thil thon pek chu enge kan ti chuan lal i suwa ani zona bung thum chang som pruka min shrila pathian in khovel ammangai em a chuti chuan afa pamal nei chhun apeya ama chu tu po aringa piang an boral lova chatuana nun an nei zok nan ti in lali su krista chu a thona thil pek ani thu chiang takin ta hian kan mu thei ani korin thon khat bung ni chang ria ta chang som lo chiar leila chu he khovel rorel tu te reng hian an shelo ati hria sela chuan ro puinal pa chu an kheng bet lowang alo ti ni chu khang pui thiam te khan an shelo reng ani
tharau thiang lim dik tak khoi tharna an chang lova an nei lo boka lali su Krista van pathian thil thon pe ka chu hriat na po nei lovin an lo hnola engtin ngan ti kha kheng bedro an lo ti ni kha keini ro chu chung chu pathian in tharawin min hriat tir ta ni tharau chuan engkim a thui chuak si thin ani pathian thuril po te in chu wang chuan tharau thiang lim dik tak van atanga chuak pa atanga chuak tharau thiang lim dik tak tel lo chuan lali su Krista hi tunge ani ti a hriat thei lovani ten isua lale chandam tu min pomtir tu po tharau thiang lim tho hi ani korin thon khat bung som pani chang thuma chuan tu man tharau thiang lima chaulo chuan isua chulal pa ani ti an ti thei ngai lo atini adi khop mai kan soyang khan khang pui thiam tele ro rel tu te ho khan lali su Krista kha lalle chandam tu ani ti kha an shelo an hayani an ni ho khan shillo na thu te an lo ngai poi mo lo ani ma na chu tiang in tharau thiang lim dik tak pa tanga chuak tharau thiang lim dik tak khan apol tlat lo ani chu wang chuan chandam tu ni ti shelovin an lo haya an lo hnola kheng bedro ti in golkatha mun a thlen pha ta ani kha chu wangin tharau dik tak pa atanga chuak tharau dik tak atang chaulo chuan lali su Krista hi lalpa ani ati theilo ani pathumna chuan sual asim tir mishing te hi thilti theilo nga em ti thei bar nei lo kan ni a tir ko te bung ni chang som thum pariat ilo chiarang simula in sual ngai damnan isu Krista min baptisma chang thero ti sual sim kan ngai ma se sim na hi kan nei lo tlat ke mania hian sim na thin lung kan nei theina te po hi heng tharau thiang lim tran puina veki ani ti kan hriat angai ani tharau thiang lima khata peteraten pathian thu an han hril tak takan han tlang a pui chia mai kha chu mi pui te thin lung kha soi nginin auma mi pui te chuanin na satakin an sual na an lo in hria an khen be khame siani ti thu an han hriat phei kha chuan an sual na kha chiang lutukin anin mu ani ti chuan tir ko te bung ni chang som thum pasre khan ti hian min lo hrila tin chung thu chu an hriatin an thin lunga chhun ang an lo ni ta a peter le tir ko dang te ne na chuan unau tu engtin nge kan ti ta kang an ti a an mang ang ta ne chu an sual na anin hresia mesia kheng betu te zinga an telani ti an in hriat khan engtin nge hetiang ringot chuan chandam kan ni don silo unau tu engtin nge kan ti ta kang le tin mang angin anwa zot ani heng mi te hian tharau dik takha lo dong selang chuan lo chang to selang chuan khati huna khan mesia kha an kheng bet lo tur kha ania kheng bet ro ti tu te zinga pu khan an tel kher don lo ani ma se tharau thiang hlimin khoi har nuwa chuan le an thil ti sual chu chiang takin han hria a pathian thil thon pek mesia isua chu an han hre thiam ta chuanin an achunga an thil ti kha poi an tilutuka sim na thin lung an lo nei ta ti chuan engtin nge kan sim theyang engtin nge ni ta ang engtin nge thiam kan chan ve theyang an ti ta ni chu chang som thum pariata chuan simula in sual ngai dam nan isu Krista mingin baptisma chang theu ro an lo ti a hemini hian tharau thiang lim dik takina a khoi thar mi sang thum lai mai te chuan baptisma an lo chang ta ani kha unau te u kan tharau chan hi adikem ti hi kanin zo angai ani pian tham na le pathian fani na min chan tir rombung ria chang som pali a chuan pathian tharawa hruaya oma piang te chu pathian fa ti an ni alo ti pathian tharawa hruaya om kan ni em pathian tharau hruaya om ten pathian dan le thu pek an zom thina akal zongin an om ngai lo tunhun a hen enge kan din mun le pathian thu pek zom chuang silo tharau thiang lim pol na changsang via wa in ngai te hi kan lo om lo mo pathian tharau thiang lim hi
anungai lovani ti chuan heng tir ko tena andon tharau thiang lim hian pathian dan hi akal ngai lova pathian thu hi akal ngai lo ani zona bung thum changria ta chuan thli khoya po adu duin atle thin ari isia e nima sela khoya changalo kalnge khoya nge akal don ti po ishe silo tu po tharawa piang chu tiangin an om ti kan hmu ni hei hi Nicodemus he na Isua thu suani hei hi an enge entir kan ti chuan engtiklai takhan nge kan pian thar kan shelo mai thei kan pian thar ni darkar kan shelo po ani mai thei kan soi thei lo po ani ang ma se chu mi waringot chuan piang thar lo kan ni ti na ani lo ti ro kan hriat angai ani ahun le ni darkar soi thei lo ma ila tharau thiang lim thok tu ero chu a om ti kan hriani chu wang chuan pian thar na le pathian fa ni na hi pathian tharau thiang limina min pek tho ani mishing hian pian thar ngot theina anei lo keimani a sual hriat na kan nei angaya sual sim du na thin lung kan nei angai bok ani chu tiang zelin sim theina thil ti theina po pathian tharau thiang lima tang chau lo chuan kan nei thelo ani chu ta tak chuan tharau dik tak khoina kan chang to em pian tharna kan chang to em kan chang ani chuan kan thil du zonga le kan nun du dana ara alo lang don ani pathian tharau thiang lim chang to nia in chal si pathian du dana nga nungmia silo bible kala nung reng si kan lo ni yang ti hi avan hlo om em chung tharau chu tharau suak tharau na zong bible ina ati te kha anni heng zong he tharau na tho vek ania chu tharau dik tak pa atanga chuak tharau dik tak na tho ani pangana chuan pathian mangai na min nei tir rombunga changa chuan tin tharau thiang hlim min pe khan pathian mangai na chu kan thinlunga a lei to awangin alo ti ni chiang khop mai midang mangai theina te hi anei ngot theilowa tin midang ngai dam na te poi anei ngot theilo midang varem ngot te poi a thei ngot lovani tharau thiang lima tanga kan chan le kan don vekani ti hi kan hriat angai ani chuwang chuanin tharau thiang lim hi idong to tak takem ti in fiana tur pakhata chu mi ngai dam theina inayem mi I mangai theyem pathian I mangayem chung zong a chuan kan in fia thei ani nika cross akha mitorot tak mai tual tha po poisalo poisak nei reng lo ania mase pathian tharau thiang liminan chen chila tang chuan tu ma ti nat adu to lo thi sen chua adu to lo pathian mangai na chuan atuiral ta achan chu kha tharau thiang lim adon achana khan mangai na athin lunga alei to a pathian mangai na alo neya ami hring puite mangai na alo nei ta ani chu awan ro pui em chu taka chu nang le ke hian kan chan ve tur chu alo ni ta ani zohana le ka thon pakhat na bunga chang thuma chuan pathian kan mangai na chu hei ani athu pek te kan zom hi athu pek te chu akhir silawa ti kan moni rombung som pathum chang ret chang soma chu wangin mangai na hi dan zo fam kim na ani alo ti ni chu ole mitam tak chuan mangai na thu pek thar min pe to a chu wang chuan dan hi angai to lo an ti thin tiang hian kan soyange hele kha phek hi helam panga hian pathian in ami pathian in ama laka kan ti tur dan thu pek pakhat na tanga palina min pe a lo mi thla tai la lung phek a kha ti chuan pangana tanga somna kha mishing te chan mi kan mishing puite laka kan ti tur kha ani chu mangai na dan that na dan ati hi ni a pathian thinlung zong kan mangai na te tharau zong kan mangai na alan tir tura chu thu pek pakhat na tanga palina kan zom na kha ni chu tiang bokin mangai na kan mishing puite kan va mangaya
kan mi hring puite lakam mangai na kan lan tir na tura chu dan panga na tanga asom na thlenga kha ani khami kha kan zom silo chuan kan mi hring puite laka kan uire do na tual kan that do na kan rudon mo chu chuani mitam tak chuanin pathianin min mangai ton turin min tia an tiringot thin chu mangai na dana chu kan hrelo fo thin chu wang chuan he mangai na dana hi kan chian anga ya mangai na aphuarani mi in mangai na hi anei to chuan dan zo fam ki mani ati hi adik em ani achan chu mangai na khan kha pathian dan soma kha abo chedon lo ti na ni chu achan chu he mangai na he tharau thiang lim dik tak pa atanga chuak ina min pek ani tlatawangin engti kong ma in he pathian thu hi akal ngai don lo ti hi ka beng ti thuka kan chian angai ani unau te u mangai na atang chau lo chuan he pathian dan hi zom fam kim thei ani lo ti hi kan hriat angaya engti kong ma in kan zo fam kim thei lo wani chu wang chuan thuo ina po hi mangai na atanga kan nei vek ani tharau thiang lim dik tak idonga tharau thiang lim in it hin lunga pathian mangai na alei luta anei tir to che ani ngai chuan lali suwa krista thu pek pathian thu pek khi kan zom lo thei lo kan bo che thiang lo ti na ani chu parukna chuan pathian thu hriat thiam na min pe poimo khop mai zona bung som panga chang som ni paruka chuan tin pa hne na ta thamuan tu in hne na katir tur pa achuak tharau dik tak chu alo thlen huna chuan ka thu a hriat tirang chu pa achuak tharau dik tak chu aron tile kherani tharau chu ti mai lova tharau dik tak chu atini unau te u pathian thu tak hriat thiam tur hian tharau dik tak kan mamo ani pathian tharau dik tak chu kan chan angai ani kan tharau chan hi adik lo ani mai long mo shillong na thu puan bu te tin Daniel bu kan ti te hi he tharau dik tak hian min hriat tia thiam tir thei ani chu wang chun tharau dik tak hi kan dong ani chuan khang thu puan shillong na har pui te kha hriat thiam na thin lung min lo pe a pathian tran pui nen tharau thiang lim tran pui na in kan lo hre thiam thei ta ani chuta che chon I pathian thu hriat thiam dana I chan tharau thiang lim chu adik tak zetem ti kha I lo in fia ve don nia tharau dik tak I chang ani chuan heng thu har pui te hi pathian tharau dik tak hian min hril fia ani pasarina chuan thil ti theina min petu ani tirko te bung kha chang riat kan sia chuan nima sela tharau thiang lim chu in chunga alo thlen huna thil ti theina in lanayang ati Timothy le khathon pahni na po hian bung kha chang sari ti hen lo soile a pathian in hlauna tharau min pelova thil ti theina le mangai na le ril rufel tak neina tharau min pezok sia atini chu vana tanga tharau dik tak dong te reng hian thil ti theina mo pathian mangai na ril rufel tak neina kan chang thin enga tinge ka sim theilo ka sual hi ka kal san theilo wani ani hi ka ngai dam theilo ni kan ti fo thin kan ti chuan pa tanga chuak tharau thiang lim dik takhi kan la chang lo wani tharau dik tak kan chan chuan heta hian mangai na alo oma thil ti theina omni chu thil ti theina tak mai chu unau te u kan sim theilo min sim tir thei tu ra chu ni chu wang chuan tharau dik tak hi kan change changlo ti hi kan nuna hian avan chiang tak em inunin sim theilo ala nei chung chuan tharau dik takin nangma nuna na ala thoklo ti na ani tharau dik tak chuan kan sim theina min pe a kan sim theina turin thil ti theina min pe a kan ngai dam theilo ngai dam thei turin mangai na min pe bokani chu tiangin
ril rufel tak nei na min pe bok ani chu eng tharau nge tun huna hian ilo don ve kanin fi angai ani tharau dik tak kan dong ani chuan ngai dam theina sim theina chung zong zonga chu kan nei don ani unaw te u lali suwa Krista thisna hian thil ti theina oma ama kan rin chan na hian thil ti theina omani tharau thiang hlim dik tak dong tur hian ibeyang u pariat na chuan huai sen na min pe tir ko te bungli chang som thum pakhata chuan an za in tharau thiang hlimin an lo khata huai takin pathian thu an shilta a atini chu pathian tharau thiang hlimin an lo khata huai sen takin pathian thu an han shilta ni chu petera te khan ti chuan an khen be akha isua Krista an khen be akha mesia local tu rakha ni ti te kha an tlang a pui ani kan ti to kha chu tia tharawa khata thu an han shil tak mai kha chu mi pui te thin lung kha soi ngin alo ni ta khotlang mai kha a ngi ngani berang chu tiang chuan mi pui te chuan an huai sen na an han en khan king mi te khi isua Krista an om toni an ti ne chu pui thiam te po khan chu tiang chuan mi pui te nan thu sei chun ngai ven ta em mai ani pui thiam te chuan ngoi turin an han tia an han khap vea ma se an ni chu an ngoi theilo mi te kan mule beng kan hriate soiloin kan om theilo vani an ti ne chu an huai sen to khop mai tir ko te bunga chang som ni pakwa phei chuan nima sela petera le tir ko te chuan mi hring thu ain pathian thu kan zom zok turani an tia atini chu unaw te heti ang tak mai hian tharau dik tak hi kan dong ve to emle tharau dik tak hi kan la dong lo te anilo mo petera le tir ko te tharau chanang hi kan lo chang ve to em kan la chang lo ani mai lo mo he pathian thu takatanga du lo kan na dan em te hi tira u pathian dan kan du lo dan em te nol kan tum thlat dan te han ngei to teng u pa tanga chuak tharau thiang hlim nen chuan a in rem lo ani unaw te u kan tharau chan hi kan fi angai ani pathian thu tak zok kan no thlat mai te hi hei hian ngei to ati thui kan Christian na te hi ada zat zo tai mani o ti thei tur ani chuwang chuanin eng kharau nge ilo chan ve eng kharau nge ilo don ve loin fi aturin ka nge du cheu ani mishing thuai pathian thu kan zom zok turani tingam ring tu lalpan azong meka rong bol tu pastor te koshan upa te evangelist te in zo teng u pathian tharau thiang hlim dik tak dongin he thu taka hi kan tlang au puyam le nge nia pathian tharau thiang hlim dong in ti si in pathian thu tak no reng chung si hian rong hi kan la bol ve kan ngai tu angai ani chuwang chuan tharau dik tak hi keima ania na thok thei turin iso mang u pakwana chuan thu taka min hruai lut zona bung som puruk chang som pathuma chuan nima sela ama tharau dik tak alo thlen huna thu tak zong zonga a hruai lu tang cheu atini thu tak zong zonga chu tharau dik tak chuan min hruai lu don thu tak zong zonga hruai lu kan ni to em enge thu tak chu sam za som pakwa chang za som nga pakhat kan en chuan olel pa nang chu inaya I thu pek zong hi thu takani ti pathian thu pek te hi thu takani unaw te u nol chi anilo sam za som pakwa chang za som ruka po ti hian I thu in fin khom chu thu takani alo ti le ni chu he ni pathian thu in fin khom a chu he kan bible hi thu tak thu ani chu ta chuan keinin kan du kan lo nol thiang lo tir ko te tharau chan ang hi
kan chang ve lo hi ani mai long mo unau te u pathian dan no renga tharau hruaya ka om iti ani chuan dot isoyani ti ka soidu ni tharau dik tak ila changlo ti na ani samza som pakwa changza somli pahnia chuan I fel na chukum kho fel na turani a I dan po thu takani ti chu thu taka chuan tharau thianglim dik tak chuan min hruailu dona min hruailu tur tharawin chu thu tak chu ado tat si chuan I chan tharau kha adik lo ti na ni chu wang chuan kan chan tharau thianglim hi adikem ti hi kan fi anga yani pathian dan po thu tak ania chu thu tak chu tharau thianglim chuan azom dona engti kong ma in tharau dik tak chuan ado don lo ma se I tharau chanin ado tak ani chuan I tharau chan chu tharau dik tak pa atanga chuak ani lo ti hi huai takin ka soingam ani zona bungsom pali chang ruka chuan I suan a hnena keima hi kong le thu tak le nun na kani ati lali suwa Krista chu kan lo du viau thina tiro u I suwa karin phot chuan kan ti thin a dik khop mai ma se I suwa rin rik mo ta hian chandam na omlo lali suwa Krista thu tak iring ani chuan chu thu tak pakhat lek chuan omzia anei don lo irin chuan inun puyangai tharau thiang lim le I suwa Krista hi thok dun ania engti kong main an thu ain kal don lo ti hi kan hriat angai ani thu tak chu achiang ani unau te u thu tak zong zonga hruailu kan lani lo chuan kan rau chan hi kan en fia angai tak zet ani I suwa karin phot chuan ti lam ani lova I suwa kan ring ani chuan a thu pek te chu kan bo che thei to lo zok ani tir ko te khan pathian dan le thu pek an kal ngai lova a chan chu tharau dik tak pa hne na tanga chuak kha an dong tlat ani chu nang le ke hian kan dong vem ti hi kanin zo tur chu ni tharau thianglim dik tak chuan pathian ril rem zong in kan nun akuai hera he pathian thu tak nun puina hian min hruai lut thin ani chu thu tak nun puina chuan a hruai lut lo che ani chuan I tharau chan chu adik lo ti na ani mai urau te u pathian thu tak po min pom tir thei lo le min nol tir du tu tharau hi tharau dik tak a kan la chal ngam donem tharau dik tak kan la ti ngam donem tharau dik tak chuan thu tak zong zonga a hruai lut ang cheu atia ma se thu tak chu kan han chiar ta a ni ma sela tia chuan lam kan la siam fo ani chuan mo kan chan tur chu gehena ani thu fing te bung som ni pare chang kwa ti hian min lo shela dan ngai thadu lova nu chon tu chu atong trai na po ten omani ti urau te u kan tong trai na ti ten om alo ti veng ti hlo om hle mai dan ngai thadu lo tu chu tu te nge kan ti chuan pathian dan nol tu te pathian dan engatan ma ngai lo tu he bible chunga inziak thu tak du lo tu te kha anni chung mi te chuan hoi sen tak ka soi du chu pa tanga chuak tharau dik tak an la dong lo pastor tam tak an om rong bol tu upa tam tak an om unau te u kanin en fi anga yani kan tharau chan hi adik tak meu mo pathian dan no reng chung hian rong abol thei pathian tharau thiang lim tel lo hian rong abol thei chung mi te zinga chuan itel ani mai long mo chu wang chuan tharau thiang lim dik tak pa tanga chuak tharau thiang lim dik tak hi kan dong ani lo chuan voyeng zan nge tharau thiang lim kan ti lungai don le tharau thiang lim ti lungai tu kan niang ti hi a hlo om tak zet ani FSC bungli chang som thuma chuan tin pathian tharau thiang lim chu ti lungai su tlan na nia tan chuan ama chin chia in om kha min ti chu wang chuan tharau thiang lim hi ti lungai thei ania pathian tharau thiang lim na min hruai lu na tura lu du lova lo nar tlata lo do tlata lo nol tlat kan ni chuan eng tin nge tharau thiang lim alom thei te lulang
tharau thiang lim tilungai tu kan ni maidon ani chu unau du tak thinlung in ngai tlom takin pathian tharau thiang lim suai thei turin pathian hne na kanin hlan don lom ni kan sual le su pomin kan ni na angin ho u pathian hne na hian in hlan thar leng u lalpana thu kan zatan malsom ro se amen